Venus ziak tu arti puya mavala then ni na voitam tak anin thla dona aron ti dan thin hla takatranga mangthra o muiphuna aron ti thin chu tluang te tan hairua lanilo tlanzowa mel chua en ngoi ngoya aril ru le to nia ain riat na chu bultran na alo ni rengzo kani ti are chuak chiang ngei mai tlanzo kati pal o ti ina phun sap sapa tlanzowa mi chu an ron tuam phuya eng ma mu thei to lo amma enge thleng dona riat miau lo wangin tluang te mela mu nun ber chu amit thla cham tira tum fan fana chuta an ron pot tho lopa kar hnung lam chuata chuan an bolu tir ropa aban chu adel zui le ngal na ati chu atre thota marko ero khachu khoya nge an da relova motor tinungin an tlan zui ngal dai bo motor tlan ta chu en zuin tluang te chu ala tap zoi zoi renga tlanzo kati pal o atile sap thin athian te chuan an lon ku anak naka somtar mita po chen na chang reng relovin motor tlan liam na lam chu athlir zui ve vunga ti mai tura thebik lo ti riat zetin alua hiat nu mai motor atlan liam chi atia chuan an punghal suau hloma then khat an trapa then khat chuan phone in an chungte thil om dan an thrit ngal zung bok tu ma kalfal ngam an omlo mai ba ka ba chunga tanga chuak ngam puan om to meu lovani an chuan a motor chu ain so na sa sot hle a tlanzowa chuan a bana del na chu na atinge mai motor hnung lama thu ho chuan ra chhana tan an hmangti hairual lovin an hnung jangte alua te chuan dim lo zetin an ke an ngat hloma rilru ti chi ai lova om ram atumna in ati hlei thei meu lovani kong asona satak e mawangin kong puipa nga ya an tlan to lo ni in a ria tin an speed chu ama ai fe in an hiam to jok bok pon lama thom riat tur pakhat ma ha lo boka riom viau ma se akhwar thlak ria vina hrele ngal nen reife an tlan to hnu chuan kar chu adinga dim lo se tin an han rable noka chuta an ron pot chuak amit tuam na chu an phel saka khua alo eng war to amita vaya wangle alua hai e ma wangin ding thalei theilovina tlule noka apia chuan marko po chaw mel zetin lo thu verun mai hello po chu zung turin an chuaka an rong zui nak lombok kara tanga bom chi rang an lak thlak nu chuan pakhat chuan kar chu an pi anim buka dim lo zetina khalluta mu mai theilo turin an chil bo zui ta bok kara tanga an lak thlak bom chi rang tam tham zet chu beng lian tak taka khungin marko le tlanzowa chuan atira hairual lovin an kem lam an pan puidon ti tlanzowa chuan a hrechiangang mai anom na level chu riat chian tumin hoi hu renga pakhat chuan ngai theilovin an hnung lama tangin a ron nam dot mai bok marko ero thu oi nu viau chuta sap trong thiama chuan khaile ikalang u buaina enge mo in thlenani vai chuan thi mai lo chu maba kin nei lowang ti in na silai ken lai chu achul hau hawa a thian te chu bele in kong tum te takte mai an zo tan ta mun then khat lai ro kong chu alo zau phian zel thung pistol kenga ero khat chu lung oilo mel zetin na hnung bera kala aphun le bul thin ti chuan ram hnoi ril lam chu an pan zela rin a in hel ho la chu kong kalan theilom em mai bok marko le tlanzowa chu an hanin en le ren ron thina an thil atir chu ari e mawangin an chaw don to viau mai in biak tu ma se an mani man tu te chuan an lo khap wat thina wangin duanga in biak thei poni meu lo classic khovot in tran to in ngo chung te chu avo don te lul nen tlanzowa te thian du ne ro vot trelovin an thlana tla luam thunga konga mumal lo tiala kongpa nga ya po kal to lovin ngokara an kal vel mai to ni in tlanzowa chuan a hria aban le lam chu avung ul le ngala ma se na han soi thei poni lo akal lui rama a then le chok thin bok a thlan fi maron luang zoi zel mai bok ne kong mumal lo zeta ne so zetin an marhuai tu chu thingding thel sung mai kara chuan akal zung zela ritan phurve miau lo wangin kal chak turin an tur chen lombok ngo chu oi tlan dewani awang le chuk zonga an kala wangin an kal thei ram zo kani achang chuan ngo kara chuan lung khok rok tak alo om le thina ni po asang ta fu mai
Marco tui halutuk chuan sap trong thiam an hena chuan tuia handila ani chuan Marco le tlanzowa chuan en ren rona cholpuia rot veta tlanzowa te pani po an tho huai mai chau zetin an let ngal tol bok chuta sap trong thiam chuan botola an tui pai ron pek pa in thatakin om ula Sarkar lama kan thil phuta hlotlin pha thei chuan dam takin in chuak le mayang ti in nel om takin aron ti vei sar sara tlanzowa te ro chu an ngoi reng thung sap trong thiama bok chuan AK47 a ken lai chu chul hau hau chungin an minga zota thataka an thil nu chuan ani point pai zetin a ming chu a soi ve a an kalson nu chuan an pia dewa an ti khoma pistol kengpa chu thinrim mel zetin a ang tun reng mai a thian te la chuan enga ma an ngai lo ti hriat zetin an nui mai boka ma se chu chuan a thin na tirim zuala ni che kang chu an lama ron kalin Marco le tlanzowa chu a mel kul maya Marco zok chu a nek le tabur mai a thal chiang viau bok a nara tangin thi sen ron luang chuak ngal zoi maya a thian te chu ron tlan phei ngalin tlanzowa a khoile ma chuan an ron dang man rama sap trong thiama chuan thinrim mel takina hau ngal bor bok ani la chuan vei taka ti ni mai om hian tlanzowa chu khoile chak mel zetina ena apalian lona in asa phiar deuh fat mai le avun hanglam ni satwa thangti hriat ngoi mai chu chuang mel takin an in phan sekvel bok ne Marco na tuar chu tlanzowa chuan a buai pui vata ako mol Marco chuan theilovin ka thra an la reve khopang mole thinrim mel takin aron ti chuaka anara tanga thisen ron luang zoi mai chu dim zetin na hupa chunglama dak ngal bok thok deuh dap pa in tlanzowa chuan Marco ti thei kan nei ma hi chuan a ma anga a takai che tolo ka be se ati chang faka Marco apo chuan a lu alo bu ngau Helovin an man chan chu ama ani ti ain hre chiang ve ani nge yang a mai po wang lo viau chuta tlanzowa vek chuan kaban ka che theilo wangin du angin ka che ve thei don lova ma sengun takin ka thu soi hingai thlang che an tile sara an ma ni man tu te chu an la in hial buaya wangin in biak na hun an ne chu tlanzowa chuan man tangkai tumru hle ngun de vin ngai thala min ngai chang rengang che punrem chang le munrem chang ka mu ve le pathum te hi ruai randan ka ngai tua don ani an lungmuan meldana hian khuwa a hlavia ve mo ani mai theya chu wangin silai po an mang relo mai thei bok phim khurangai le zual ti na ni chu silai mang to ngaiam an tia a to po kala to ngai lo halo te mi a thodeu hala silai chu sak tur le mang thei turin in buat sai nga lang che signal ka pek tur chu I hrethiam mayang atia chu ti lai chuan trong to lo turin sap trong thiam a chuan aron khap tawat Marco chu azam ru hle ani ti a mela lang theya amit mengte chu a phadeu dui mai ni hian a hriat amma a in lapa ve takani na kha mu tur reng om to lo chu tlanzowa chuan angai theilo ngang aniang an mel rum vak ringota ma se ti theidang om chuang lo helho chuan an ron pot tho dun le talop maya bek a tirin an kal le tran ta tlanzowa chu an omna mun chin chiale aram leilung om dan hriat chian tumin hoi kwal na sa hle apate berle har mel ber chuan ma arwaya adota Marco akalin anung chia sap trong thiama chuan azuya tlanzowa kal le in anung lama pistol keng le midang pakhatin nan zui bok ti chuan ram chu a cheng chetel tela alia nghet lovin a phirit sot hle mai bok amma anga ngo khup ni to lovin thui takalang thei to a ral lataka zol duai mai le tlang bok thlu amu awang chuan Manipur ram nai lama an om ni ten a nge ma se engkim chu ngai ruat nam mai ani a chiang taka a hriat chu helho chuan an la that mai don lo ti chu ani sarkar lam karnan an mani chu manan tum nge yang Nagaland rama helho te che dan chung chang news lama alo reve zau to a ral thuaman nei thadana NSCN ho ni tura angai ngota ma se ring sual theibok NSCN mi le sani lo health check nok dang minglang thamsi lo anom ve boka health check nokemo sarkar laka in la rang ve hrim ani ero chuan zangai na han chunga an lan tir hawina ring lo thung ti chuan tlanzowa chu amuang ru hret zela nung lama mi te pani po enge moni soin an ti tui viau
an okia tang chuan an thu an la in mu bik lo ti chu a hriat theia chu ero tlan zowatana hun thatak petu ani thung tlan zowa akal muang lui tial ti le an ma ami ti an thlau tol ti chu an threlo ni nge turani re vak lo nu chuan hun rem changa ta ni nge yang kong chho thui po an lakal man lo tia chuan thok le khata tlan zowa chu in chui sual ni takin nung lama in thazo lo mel zetin atlu hlom topa alum zui ngala anunga kal pakhat jok chu adel thuve ngal chuti lain pistol kinga ero alo zuang son man hlo adel thuk panen chuan an kal to na lama chuan an lumlet zui ta chiama malama kal te po chuan an thom chu hria in an ron le hoi wata sap trong thiama chu rang zetin a ron tlan let ngal chu hun nge chu marko atan chen na hun rem chang ani ta ma se taksa chu ai khir nge ni chen na chang reng a hetalo sap trong thiama chu haron tlan let thui lo na a marko ate pani ero chu atlan hlat man hle tho marko chu chengal ni selang chuan chu hun ai thra om lo mai ba ka silai mangta po ni se in phenna tur lung mun chu an ma lo ka to thowa ma se chen na chang reng a hret si lo wani thingkung bula chuan anin vuan ding thei ta rama tlan zowa po chu athlang dewa ading khuve lui bok asut thluk pa chu thinrim zetin a ron thowa angoi ngula tlan zowa chu ron pan ngal tlan zowa le mu chu adula na zetin a chui ta ngek maya tlan zowa la chu indang thei ni hek lo aban na lo lam adel be tlata wang le abek a chu ari ema wangin adu ang poina omson thei me lova be seina sang tak nen marko chet hun chu alo ngak ve tuk mayani chutia anin chui tak chora chuan sap trong thiama chu rak tuar chu in ron tlan thlangala tlan zowa chui tu chu aron nam son lopa a hauji ngal bor bok an trong man chu tlan zowa chuan a hria thiam miau lo wangin enge an soya hrelova ama ero chu trong kamandu tui via win a ring bik lo engwanga sap trong thiama hian chan viau nge ani a hrelova tlema alan upadeu wangin sap trong thiama chu a thiante chuan an za hle ani ti an che dana chuan an langa kujung chal tho me wa hau sok point engtin ma an tilet ngai lo ma se an jinga hruai tu berero ani bik lo ti chu an che dan phunga alang chuak le thin marko a chuan a kuchu humru ve fana ma se ama aya te dai silai keng laka chuan a chengam tlat lo anom na tangin tlan zowate chu an mu thei lo chia chu pala chuan tlan zowate le a thiante che dan en tumina ringa fan ve yak reng boka tlem chu han lem lak selang chuan a zia ma na marko a chet hun ngai changa amut kom deuh chalai chuan marko a chet na thom om reng a hriat tak lo wangina beidong rutak zeta ari lu te in mela cheta che mole atimol mola to atuma a thomai theilo wangin sap trong thiama chuan ron kai tho zui le a chumirwal chuan an chhaka marko le aveng tu pa chu an ron lang ve heu mai bok tlan zowa chuan chek tlak pa hian mola le halo ti faka marko ero chuan hnuailama en tlan zowa mel chu a en ngam thlot lovani chutia tlan zowa han aw vak maya chuan an ma ni man tu te chuan hoi phok ngal ru maya sap trong thiama chuan rang zetina ka ron hup sak ngal bok midang te po chu che chang lovin an hoi reka tlan zowa chuan ngai dana siam fele ta der mai thom ring chuan phal lo dana khuwa emo mi ring dang omna a hlo ni ngei tur angai le ta ngala che dan tur dang ngai tu azom le mol to ol samte a hel ho kutanun na chan mai chu atum bik lova aban ru pel chu a hotak zetani manglui ngam ma se anat e ma wangin a tangam der box silo atar hui nga jok le hliam dang nei lo jok marko ala enga marin tlak to don in a hrelova aril ru boy ve tak zetto minute khadon ngoi rengle che hau lova andin nu chuan sap trong thiama chuan kal turin zai zirin naron thrila tlan zowa beng bula I awle chuan ka that to ang che ati sap bok ani po chu thoi mel takin lo bu ve mai boka ma se aril rualu lul na le huai sen na chu tim maya vau dai chi reng ani lo ban le lam mang theilo chung point tlan chu aruk dan tur chu angai tu afan fana chuti lai chona pum maron ri roka aril tram zia ain fle chuak ngal arin ange in an kalmek na tlang bul thuta chuan khotereute hialo om reng maya
chu khua chu helan du awangin phaizola tangin tlang an lu chho hi alo ni reng mai ma se mak tak main chu khua chuan mi hring chevel om pakhat ma hmu nei lo thung an mani man tu te chuan phim khur tial to a an tong mang to lo tlan zawate po chu tong lovin an kal ve mia mi a Marco chet ngam lo wanga an thil tum tlol ta ni a an mani man tu te chuan ria selang chuan an soi sana savia wang Marco chu a hmalama kal vuta tlan zawa chuan vom sok mai du hial to arin aya an kem omna chu ahlata ka wangin mak atiril ruzok le a ma se engtik lai poa sipaiten lu chhuat thei reng an ni na hmuna ai chuan a zia om dewang tlangan lo na chu an hel kuala noilam ngot thlir rem chang le hmun nuam zeta an chuang chuak lol mai le sap tong thiama chuan chutilai hmuna khuwa an nga thim tur thu le zana an kem omna an lu thlak don chau thuwa soi ngala ni ala sang viau chhun lai emovel chawani aring dewa a thu deuh chi a chaw bokaniang a ching wanga alo mut thluzui ma se ron soinok nok tuan oma wangina har hlola a thanglama chuan Marco le hel ho chuan lo mut thu ve thap hloma abula ero sap tong thiama chuan alo nui vur thung chuta mizo tong lek hian sap tong thiama chuan thom beng cheng siam hau suang che aron ti thut maya tlan zawa mut chuak ching deuh lap po chu a thungil ngal chot mak ti zetin sap tong thiama chu en renga amak ti mel chu ani chuan nui zat mel zetin alo en reng thung chuta mizo tong ka thiam hi makiti via wangti ka ria ma se makti wak du su mizoram a rei fe chu ka om to alom atilia akhivur vura atong thomero chu azoi sap viau thung midang muhil ti har hlau zetina en kwal rak bok tlan zowa chuan makti mel zetin tongna chang helovina en hu renga chuta ama bok chuan tikhan makti mel takin min en reng su ichian pa hi mol viau lo selang chuan hetia ruai kher cheu hi kan tum lova ma se hetiang alo ni ta ka chuan thil poimo tak hril tur che kania chu chumin ti hlo tlin sak in tiam chuan in chhuat theinan ka tan pui thei mai thei che ani ma se har via wang atia a chen te tui takamu chu en pa in ko thim thleng ha cholna hun an neya tuna chuan ka kuta in omri ma se ka ven lai chewa in chhuat chuan min that ve du hialang ama aka tong du mi alo chhani ro min zot hau suang che ati zoma tlan zowaril ru chu abuai tak zet ama bok chuan mizo shrim hi ka holen don ta emo kan ti hial to ma se huai sen na le midang aya in pek na zong ka mu awangin ngai dan thar ka nei ta zo kani atia chuti lai chuan an thlanga a thian pakhat mu hil chuaron in siam thade vuta lau thong mel takina hoi phok ra ma se amu zui le tak dai wangin thom dim turin anin thrit le ta chuta tlan zowa chuan eng thil nge ni a alo ti le ta min ring lo ti mela alang ma se ka poi salo mi thatak le huai sen ni ti ka hreto a ithian pa bula tlan chhuat thei dan turi soite kha ka hreve ka sin ma se ka thian te bula eng ma ka soi lo ti hriat to kha ithian pa hian i ril ruang chan ve po anei phalo ka chan sin tlem soilan te langai dona do thei tak le uluk takin lo ngai thlar o atia tlan zowa chu thil om dan danglam thuta wang chuan la thiam mai lovin an hoi hai dewa chuta sap tong thiam chu uluk zetin na mela ama amit menga nun ron na amu kha patling thinnel mel takin ain thlak to zoka mak atiru tak zetani chuta sap tong thiam chuan kanu in min thi san ma awangin karol thar chualimin kapa in mizoram lama min ompuya veng rang in lo in kan kalkual thin mistri thiam takni in chorpo hlo thin nge mai ke po school temin kaltir thale a nuam po ka ti in thian po ka nei tam hle ma se mison veng nula pakhat wangin tun thlengin kanun ain thlak danglam ta ni atia anom na nuai ngopi alama motor kong ni om tak om zui mai chu athlir vong chutaron soi chun zom le in chunu chu than pari ani a amangai masaber kani a kamangai masaber ani bok mi khosa thei tak ani awang le namdang mi kani awangin an chungte chonin ngai zong lo turin min tina sai ema ma se kanin du na azwal tul mai si kumno pangte ni in kan che sual don ta hiala
ma se pong sual anga pu kanita ani arap thla kherasin chutiang borua ka omta ka wang chuan kalam tang thin ka thian te pani ania ka riat zong te pon min beto ngai lova kapa e zon na thlengena tuar pha ti lo thailo police ne na an report awangin ki chumin mana case dang rang min ortir telawangin kumsom jetang tura ka chung thu rel anita ani ti chuan than pari chu ka mu thei to box silova kanun chung zong chu a cheve kani mai central jela kum khat don ka nuwa tum khat chu than parin min ron tlo hlau maya chu ta chuan ka fanu chu ka muta ani ka fanu nei chun chu aming po Venus larin tluangi ani aming te chu analasin amel thae ema kuttereutte aneya apharve ara kamitrum aya ka trana satkha ala omlo hialang thanpari chu achung te bumin min tlo turin alola ron kal ram hi alo ni reya main a huangai le tamai boxi nen kha hun kha kamangai te pani ka mu hun top chu anita ani Venasi chu alian to in anula ve hial to ang atia atong chu azoi tola anuka ulani ti riat setin atong top lamphei chu riat hlei thei ani to meulo tlanzowa chuan ngun zetin nalo ngai thlakara angai tuana awak zau manin mitang an ni ti po ain thei ngil man hialani ma se chu ti lai chuan pistol kenga kharon thodeu hluaya an boruak chu ron thai cheta vek chu ti anga eng ma soidun theina huna omtak lo wang chuan sap tong thiama po chu atho thura thanglam nim pikara chuan alut bo tangal pistol kenga po sona enjui vunga chu ta tlanzowa chu thip fe in ron en le arum deuh ngut Marco le athian te pani chu akai thota niatla don suar to chuti lai chuan ngo chunga tang chuan eng aron phezok zoka pistol kenga po chuan aip te atanga light phorin a mette ve ngal bok tlanzowa chuan kema omte ne na signal anin pelai chu ngun zetin alo thlira ngokara helho tomkuk chu rala tanga en mai chuan riat harvi awang tin thinglian tak hual vel kara ngo om mani mia wawang le apia hlafe a motor kong ni om tak in khampei ru awang chuan arin hlel mai po har sa tak turani andu nalama mi ring lo fin thei ziale sipai ho poina an riat mai theilo na tur mun an thlang thiam thin chu angai sang ru hle an kema chuan mi engzat tak omang mo keman fuai thlengani chuan tlan chuana har sale zual don so tin a ria motor kong puya nai to awangin silai ro chu an chelek ngam mai ring big lo ma se aring sual ve viau theibok Marco atel lova tlan chuaruk dai mai chu ni in na rebok silo ti chuan kem lam signal ngai changin an om thupa an hnunga thinglian tak om khupa chuan du chuan abibo thei mayang ma se chhoutla na ngai don awang le aban le lam aman thei miau lo wangin du angin atlan chak thei don hau silo kem thlen chu ho phur tak zetani chuti lai chuan sap tong thiama kharon chok vele nola kalang ule aron tia tlanzowa chu aron mel zok ma ruai ta thung an kal thlang na oi zeta chuan theilovin an chuk thla sapa helho po chu silai aktra in lum sual lau takin an kal ve hlombok kong tum te takte chu an zo thla zela tlanzowa chuan ama kal helho jingami chu namlum dai mai chak et ma se thil thaber ni a riat lo wang le hunrem chang zo kala marina wang chowin ain sum ramani niatlak ta ka chuan boruak chu a hit vur maya ngo chung aram rem chin chu an thleng thlata ngo chung chu a thel fai hun maya na thel an rabri ruap hlombok khuwa athim chiang to bokaniang mu thei chin chu a toy du tak hle eng chituran nei lo wang nge ni thim thama chuan an kal maya ma se an chet la thin na chu helho chuan an rebel viau ni turani kongjong buai ei lovin an kal mop maya ma se thim tham kara an big bow mai chu an hlau thong ve ani che kang silai ko mor nen an hnung an chom ve to sap trong thiama heroin ma ala ruai char thung Mizoram le Nagaland sarkar chuan in biak na chopchil takin an nei ngal ruma helhovin zirlai pani an rente chungchanga wang liawin Mizoram minister pakhat le police lama an hotu pakhat poin Nagaland lam man pan to ani eng helpol ma in ruk bo na chungchang chu an ti ni in an la chal lo bok
Nagalan buena zualai takalo ni bok nen. An mi friend te pani po chu dama an chualo mai an lau thong veo hloma. An kalsan tak zirlai dang hoa tronga an ria dana la chuan ral thuam an nei thamel bok si nen. Sorkar lu chu hai tak zetani. Ti chuan in biak rem na angin Mizoram aya renga moza tin Nagalan laman panzui ve ngala. Nagalan lampoin angai thu takin him takachan chu an ni theina turani chuan eng po ti ri an nei lo thu an chua dum reng bok. Helhovin an man ve tak lo ho po Mizoram lama an let le to a. Then khat be se kima, then khat du thu sama kim lo an ti ang devin a ho ve talo tlan zawale markwa chanchin chuan ram chunga lu ne tak zetani. Luang te helama o ti in anu le apa a unau te ho chuan an lo muak thapa. Ba sa tanga chukin tluang te chuan mi tui tla chungna nu chu avakwa. Nu tlan zowa atia a soizom theilo. Anin kar thu engkim riat puitu anu mi tui po dan zorual ani biklo. Afanu him taka lo hong ringot po chuan lom na mi tui tam taka kai chuak tho si. Mi pui tam takara chuan an harsana to dan chu somtar mi ta chuan a puang dum reng boka. Luang te ai o in man tirta tlan zowa chungchang chu riat chian chak tak takan tama. Then khat la in thian chan thi ngam mi huai sen ni na han lo bel mol mai bok. Ma se tu na chuan an dam nge an thi to ti reng an hre thei si lo. An phuar be na mun chu hing rum nge mai. A chung chu di phuar khomani a banga nei lo. Chulai muna hel ho chena buk chezet jet chu alang vek theya. Buk som borvel omin an vaya kem lo chu som ni borvel chi an ni. Marko chu alo thona wangina hoi ruai renga. Tlan zowa ero chu an phuar ang chuan a thutum ngal thung. Sap trong thiama chu amitina zong runa saviava. Ma se buk lama abi bo ani ma na mutura omlo. Ral thuam an ne that ema wangin tlan zowa chuan NSCN hel ho ni ina ring tabera. Ma se chin chiana eng ma zan thim noya a mu theilo wangin ala ring hlel thovani. Duty in chokan om ve wangle an duty na muna riat miaw lo wangin tlan chua tum chu har sa tel donin ria. Chu ai ma hupur om jok tur chu ram chin anin riat hlei tur chu ani. Tlan zo eng tia min ti ngei rin. Marko an aron ti chuan chan mai dan tur po arhelo. Karhebik lo le min thadona niang ti na lo chang let mai. Marko mela chuan ma ai fe in lau thona aron lang chuak na sale zuala. A hui deuh pup reng to. Thi lawem aron tilea. Tlan zo wala chuan lau vak lem nang ani nang zok alo tilet maya. Marko chuan thodeu hal chung hian. Lave thi kala du lo alo ti tham chua ka. Chutia ati vele chuan tlan zo wa chuan room zetina mela. Thi du si lo eng wangin nge voina khani chet hau si lo ti na chua chala. Marko chu ngoi reng. Nuai lam abia. Ain thiam lo na le hel ho bele tur arilu lam chak thatok lo chuan lam siam turin mun tang adap kwal vel ngiala. Ma se chuan lam siam tum ho chuan rilu huai sen anei lo zia anon tilang chiang tulin ain rethung. Chutia angoi tak renga chuan tlan zo po chuan. Itak sa chak na te. Itharum le rilu zong te ka thunu na nga yan ika atia. Marko po chu lo buve mut. Thila lau viau si chuan tu na hian ngai to na dang kanei le meka. Chu phei chu ama ai na lau zualang. Chumi itingam lovani ero chuan hel hovin min thatta lo po ni se. Helai mun a hian ril tramin kan thi tho don ati zoma. Marko a chuan. Enge chu ni ya halo tivat. Kem kan thlen tira tranga an trong kama trang khan kan chunga eng po ti an re lovang. Tlan chuak tura bei po har sa fe don ti ka reto a. An zeizia ka thlira ka thungai chang reng to ang che. Itinge to turani a han tilea. Marko po chu lo bung hau. An soizo ma chuan buk pakhat atangin mi pakhati aron chuaka. An lamaron panding nala sap trong thiama kha lo ni. Ahoi kwal zaka. Chuta tlan zo vate pani chu en le a. Marko a phei chuan lo lau thong man hle. Tlan zo ban vung ul mai tuamna turin bandei saron kenga. Tlan zo phuana chu phel mol pa in. Lo tuamla karon kal le ang hati sapa. Marko a maktilu tuk chu lo meng on mai le ngal. Trong na chang po Halloween an pani chona en ringot.
tlan zowa phuar na apel nu chuan tlan zowa chuan a ban chu atuam ve ngal mol mola chumi pa chuan sap tong thiama chuan an vai som thum an chuan thu le group rang ten game ran an nei thu te chu a hril mol mola an group chu Nagaland ram chung an chet na thina chuan chet hathei takan ni thu te le ama thluak ani thin ti thu te chu in chuan mel takin a soya chuta amma a soi bak soi zom tumin zela khan katang kumkhua to done mokati mana ti in bulahan tran le a Marco azuk ena asoi tim le deuh ti a hriat chuan tlan zowa chuan apoilo alo ti vata ani po chuan hun thadang nei lo hlo wangin hre mel zetin na soi chhun zom ta ani ka fanu te ka mu atanga hun rei lo te ya ka pa thi thu ka hre zom le ta a thi dan la chu lung oi lo thlak em mai le ngal tlangwal hok lak ho kut tuarin a thi ani atia chu thil chuan tun thlengin ala ngong ani ti hriat zetin nama po chu a chek tlak chuta min hre thiam don nia kapa thina awang le mi kut tuarani na chuan phubalak du na keima aron siama ni tinin na zual dewani bermai zela tanga tlan chua dan mol mai chu ka thupui berto a atumatum ta rim chu ka tlan chuak thei tamai boka zela khan kum thum don chu ka om manin ka ria chutia ka tlan chuak chu mi zong in min zong ta emo ti mai turani a ni e zela tanga tlan chuak kha kani mia vani bungra phur tura sil charakal tur trak pakhata rukin ka chuang thei rama Mizoram ka chuasan nuwa he mun hi kapana mase Mizoram sarkar le Nagaland sarkarin biak na awangin Nagaland a po chuan ka him chuang lo chuwang chuan he pol hi ka zo mangai pha ta ani vanduina wange ka kong kara pelak lo ti po ka he thiam lo ve atia chuta thutak jok le auki ti dang lam deuh hian tunami taki apoi mo ta ani kapa thi ma lokhan kapa hena tangin lekha ka donga zela tanga ka chua nuwa ka man tur sumtle ma zong min da thatsak thu min thrila nuai rukvel chu ni hial ome chu ka paina ma fe atanga alo khol to ani oma chu la chuakin ka fanu vena si nen thleng se ka du ani atan eng tham mani don lo ma se ka thil pek ma saber le nung berani mai theya ka ngai thu tak via vani ati chat chara tlan zowa po chuan idin huna hian ding ve tanga tila iti ang tho hi ka ti karing halo ti ve a saptong thiama chuan nui suk chung hian ni e nang po karing theyang che tiro atia Marco lam chu hoi alo buve mut chuta soi chhun zom le in poisa chu mi son veng bek in atanga rinim kung nai berbula pizai moi nena kada ani ayarin omman omlo anena chuan ka ming le ka pa ming soin in la theyang atia tlan zowa chuan ani la in ming chu alo ti zau busan mao thangal le ke defnan mao thangal atia tlan zowa chuan ole ithuti ama idin nge chuan kading ngetanga thei top ka chuang atia helzinga pakhatoron te kola wangin defnana hei hi saptong thiama kan ti hi ni defnana chuan Marco chu ti du da om fe ina beng thledeu soka Marco chuan rum fe ina lo mellet defnana kalson nu chuan Marco chuan ti sake tu memni nita se enge ani khane ti sak vedon se a atia tlan zowa chuan ila rem mayang lo ngak photila atia Marco chu lung oilo mel zetin ain ngai tua zom thingzar karani zung chuan amita aron chuna wangina har zoka anomna mun ngokar thelhun maya chuan meilum ain helho then kha chuan lo thu khom laya zan lama meyan tu en ngam lo wangina ma zan boruak kha avot hle rengani pangalai turni in an zinga chuan defnana po chu athu ve kara midang te ero an thangna china hriat lo wangin an re diak thung zan lam amu chian theilo rang chu amu chiang ta viau bok an phuana chu thutna na an siam abanero le phunni ina nge thatlet tlot hle a buk chu zan lam a hriat dan ai na lo tam jok bok tuna an ke ma hian rei fe an om to ani ti hriat takina bel hle a buk tam jokin bang le chunga nei lain bang nei lo an sak po chu om nual nge anom na atanga buk nai berkota chuan meilum an thut bial laya an ti na saviau defnana ti lo chu pistol kenga chi kha aman tu ta zinga mi an oma anom na lamaron hoi phele zau thin
a mel thi bram mai le amit mengzim san mai chu dam thave vo han nexia mai chak tak zet Marco a ena alo lamu tui viau akap lam hu deuh hlapa wang chuan zuna che ani ti a hria anuya zaru viau ani po chu azuna chuakin atuya hal hle a meizial achak em bok ka zuna chuakania anti deuh lawa anon hoi phei thak devnana chuana thian tebula engemaw soi zup pa in ron thova tlanzowa phuana chu phelmol mol pa in Marco po chu asoi tho ve ngala silai nena veng chungin inthiar turin aram hnuai lam apan pui tlanzowa chuan chu hun chu rem chang mana tum ngei mai devnana hnena po chuan hun rem chang ati man zuawa ma se van duaina akal tluang nge ni pistol kenga kha ron tho thara a pistol endik nuap chungin ron zui vele tatlat mai anin thiana mun kema tronga hlavak lo ma se mu phak silowa chuan anin zui pheita dam dama pistol kenga naron hnai chilma chuan devnana chuan midang zong ko himalama kan pol dangte puiturin an kal veka sipai ho ne nanin ka pani ome hundem chang tak chu ani ngei mai ma se abisa hi pistol kenga hiani ma se abisa so inda tha thengai donani atia tlanzowate pani chu an budun ngau abisa pistol kenga chu aron thleng pheya dimlo zetin Marco chu anung jang aron nem dota atong zui bul bok apate viau na ina kutaramina kutlak po ana phian mai Marco po chu malama tlande rok heti lai hian Mizo Student Union le Mizo zirlai pol rang te chuan helho ru bo pani te arang lama chan chu awatani theina turin sarkar lam na takinan nora Mizoram sarkar po an thule le theilawani ber mai Marco le tlanzowa chungchang chuan news aluan ne hle a helpol eng ma inan ti nia an lapuan miau lo wangin helho nena inbiak na nei tur point Nagaland sarkar chuan ti thei ala nei biak lovani chuti lain Kohima bul lo ka sipai ho le helho anin kap chiama an buena ria in sarkar lam chuan Nagaland sipai dalu bel turin ruam manna akal pui me bok darkar somni palin nuwa po helpol eng ma in an ti nia an lapuan lo tak zela wangin dama mule mai in be seilo na halian zela tlanzowate chu an thatta mai ani thengem chumi awang chuan buai zui nga ya dalovin helho chuan ngoyan chu zok tina emni ang zona theya tama zona chan sen lo a bok Student Union ruai tu tele cultural lama ruai tu te po Nagaland lampan turin anin buat saya Nagaland buai mawang le helho an chen na sadwang lai takakal chu ahim lo hle ti rechungin Missouri rupu in kal antum fan thovani tluang te chu anu bula omin TV ena tlanzowa le Marco thlak an don tarlan te chu entre omati tak zet atho thara aruma atlan lota kumbula aching thiro pa mitui tla zoi na tong trai bok Marco awanga ama mangai em tu tlanzowa achan te uzia ria tlanzowa la ka ril ruti kira tumna zong tengai tu aletin Marco abiak thatlaya tlanzowa tana are om tur zia ariat chuapha tlanzo kati palo atile sapthin tlanzowa zu in chinga huat awangna tira khachona ril ruana ema in tolo tura azil na po ngai poi modu lovin ain zom zela ni ti aria da phe khachuan tlanzowa la karil lulak pe nan ti in Marco abethata khania ma se tlanzowa kal sana tumna chuana ma avoleta angai tu achiana pia ngin mitui tla hial khopina re thin ma se mahun tura ngai tu awang chowin zu in mi pasala nei atum lo bur thongani kha ma se tuna jet zong zu le zu lovin angai tu ana ati buai to lova adu ber chu tlanzowa kianga hlim le lom taka omani atana tlanzowa inpek na chuana thinlung ati tlom sak roi ni berina ria mami lungai lutuk du ma ta che lalpan za angayanga dam takin an laron kirle ang tia anuina hnemna chuan tle min ti ha dam ma sela athinlung chung takero chu atot mai si class sakal pelova ma se in lama chanchin thar la khom tulamin an ron len chil le zau bok chutiang hunai ro chuan thattak le fel fai takin lo chang thina ana zongin chanchin an zo ero chuan chan po achang pe meu thin lo chutiang bokina kalpui ve midang te po anni ve thovina ring tuk thuan kham ania doorbell ron ria anuina lo chon wat
arin lo devin melody lo ni reng mai mi ringin harsan na in ang kan ton tlana tang hian in ngai na te in pona te hi alo om the ani ange amma in betam vak lo le ze in mil lo zet tluang te le melody po chu in ngai takin anin kom ni leng hi ani ringota tluang te po chu athol hok thein nain ria in thiana mun chu a hing na rim chephian maya leithuk lo te a lai khuar chunga thing tuai khamina bang chu mi pahnih leng tok lekin an hungkwal ve papa chunge ro nei lo abang an hungkwal po chu in thiar dona thut chuan lua lor phachia chia thei chu tiang in thiar na chu pahnih omin e khurla chu an rin rei to wang nge ni alo khatran to a e thla ka piang chu hnai te atlari kur zel le ngal tlan zo vale mar ko chon an ti hlei thei meu lovani an uak tuar zela defna na ero cho lo nui vur thung anin thiar lai chuan defna na le pistol kenga chu khun khan zetin an lo ti a an soya hre hau lo na in an mani chungchang chu an soya ni ti tlan zo wa chon a hre mai eng tiang takin nge defna na chuan an tlan chuat theina tur ruam man na anei a hre lova chumia wang chuan in nga bur po adu chia lo tlan chua ruk dan tur ngai tu reng paina ban vung ul mai chua ena dam vat se ati tak zetani anin thiar zo chia tia chuan silai ari thuaya tlan zo vale marko chuan phudun na sange mai defna na telam an han en chuan defna na bula chuan pistol kenga chu athi tur chal chang alo khur lok mai hi alo ni a arang taka pistol ken lai chu lak sakin na mu tlem nen tlan zo chu apisok soka helama hian tlan char ro motor kong puin po ma lo chuan chol reng suang cheu motor kong in po nuwa po marlam zo ang cheu atia marko chu ek in hnung lam defna na soina lampan chuan chak zetin atlan ngala tlan zo va ero chuan pistol mu ak thamwal mul chungin defna na chu ena kalome ati sap defna na ero chuan phut let kan e kha riala to ka lo ti muka thlanglam atlan thlave ngal vat chuthi lai chuan kema trang anon out tuar to tlan zo va po chuan a ban na thengil thakin marko atlan chu zui ve ngal zat bok ngowa thabok nen big bo chu asam viawa ma she du ain anin nai chilma ma ani chunjom le zel tur